room number 0 na chu lo lang le in te ho chu jaisok ina omri tur chuan alo kala anin hmu lo na alo rei ve to awang chuan anin ngai ve hle a cho an ei mek lai chuan jaisok a hmai om dan chu mak ati hle a achan azo chuan lekha azirna satwanga ani thu chuan alo chang ve mai an chome ho a han en chuan alo hmuarin alo hlui hlom em em a jaisok chuan shilo ang me hian ei mia boxi te ho chuan mak ati hle a chuna thil ei atum le po chuan bong hi te chu alo chheveka fish a han hong fish chunga thil om ho chu alo hmuarin alo rim chhana sa to mai a dora chuan kalin ei tur chu alei ta top a ho chuan jaisok a in chu ati fai sak chanta a chhuat te chu no tin chauka te chu ati fai saka abanga thil hmuar om te chu a shuk fai sak vek bok chuta room pakhat hi hmu in hon a han tum chuan alo in kala apo wak chuan lo in hongin alut ta a room chhunga lu chuan arim che em em a bang te chu alo hmuar vek bok jaisok ate chung ko thalak lo in tar chu alo oma makti tak chuan a en renga jaisok chu lo ho in chutia a in lo fai vek chu alom lo hle room a chuan lut patin alo fai vek a hmu chuan te ho chunga chuan a thin rim kher mai chap chung chuan a tlan chuak ngal te ho chuan nuam lo ati em awang chuan mundanga riak tur chuan chhuah tum a chhuak don chep tia chuan room a thoma hriat awang chuan a lut le chuna ati fai vek to kha angai ang bukin abalin alo hmuar le vek hi alo ni a anunga chuan jaisok chu alo ding reng to aron hoi chuan a hmel chu alo ra pom kher mai te ho chuan a hlau lutuk chu a tol hnung zela jaisok la chu a hmel a ra pom bok si heta omberi tur chuan alo la ti le ngal chuti lai chuan a hnung atang chuan putra pom zet chuan ron man bet tlatin jaisok chuan kongka chu a khar zui ngal min ho chu lo lang le in manager chuan thil thleng dang a hria du chuan ama nge chu kal mei tur chuan alo ti chabi chu pe in min ho chu a kal ve mai bok lifa chuan chuangin abula chuan mi pakhat hi a om ve a achuk mei do ne mo ati po chuan a che ei chu soi lo aron hoi du re lawa min ho chu azam ru ve to khop mai aba en le chuan aron nui sang chu awa hmu a karen la aron phezui ngal ron ban atum lai tak chuan lift chu aron in hong hlau mai rangdeuh chuan a tlan chhuak ngal bata chuta ama a chuan alo om le dei chu lo ni in rangdeuh mei chuan aron min ho chu atlan chheve ngal bat min ho chu biru in chu pa chuan alo zong ve mek ron lang thutin min ho chu amei mit ching ngal amen le chuan alo bau to a min ho a thok pui nu po chu chak taka tlanin min ho bula kalve chu alo tum min ho chu lo lang le in ruma chuan lu alo tum mek achunga han lu chuan sa khwan na thilvel chu alo inzam nuai mai chhuata chuan recorder pakhat chu charin a han play a manager chuan he mun enkol tu tak ani lo thu chu lo soin thudik chu a han soi chana hunkal to chu lo langin manager le unau pa chu kara an lo thu a guanglim building a chuan poisa la ka kaltum hi an lo ni chulai mun an thlen chuan a unau pa chuan a hlau ru hle a ma se manager chuan anu zeina atan chu poisa chu lak nge an ngai thu chu lo shilin ruma chuan lu chu an tumta a an han lu chuan a chung chu alo thimin alo ra pom em em a unau pa chuan chhuak mei tur chuan a han ti le ngal ma se manager chuan hlau lo tu chuan alo fui ve bok mit thi ruang hlui to tak lo let reng chu aka a han zen saka aka atang chuan chabi chu a phorta a thomnu bom lam chu panwatin a han honga a chunga chuan poisa tam tak hi alo om chu lo ni in poisa a hmu chuan a beka chuan a khung mol mai chuta a unau pa chuan a hnunga chuan thom hria in a hoi let wat engma chu a hmulo a unau pa abo en le chuan alo om to re lo mai le azon kwal po chuan a hmu bok si lo tlan chhuah mei atum chuan poisa chu awa hmu a tlan san phal thlot lo
akung sok soka anunga chuan thoma shereng boxi ahan chun kwal wel chuan mithi ruang lo ding reng chu awang mu fu tamai bek chu labatin atlan chuak ngal motora chuan lut batin chabi azonga chuta a unaw pa chu lo lang thutin motora chuan a ron lut ngal khonge I omdeya I tha em khonge chabi ti a abyak molmol lai chuan manager chuan ka hmu vek thomhnaw bawm chhungah khan ka awm ti in alo chang enge isoi awmzia chabi ron lavat ro ati chuan I hmu ve du em ti chuan alo chang a unaw pa a han en chuan mithi ruang chu alo awm reng to aron pan hnai thut mai minho chu lo langin manager chuan thomhnaw bawma ka hmu chu isha du em alo ti a chuti lai chuan thomhnaw bawm chu aron in hawng thut mai anunga chuan ruangra pomzet chu lo awmin a hlau lutuk chu thomhnaw bawmah chuan atlan lut ngal hon atum chuan a in kaltat boxi a kar kwa atang a han bi chuan manager chu aron lut minho ka ngai ngotang che ron ti in a chhuah san le ngal minho chuan kongka hon atum chuan a in kaltat boxi chuta manager chu minho a chuan ron chang thutin a chhuah san ta dei minho chuan a han aw vak vaka ma se omzia omlem lo ni in alang minho thopuinu chu alo lang ve chia manager office a chuan alo luta an hoi kwal chuan tuma chu a hmulawa anunga chuan naupang pakhat hi alo ding renga a hoi le chuan a bo zui ngal dei chuta le minho chu ron langin alo nui seng mai